Ka phone call ila don lo ti sharang chung khan call si ka ban san the lawa alala ve em ang ti in ma se chu ka be se na chuan dor na bak min khan si lo a call ila khun ngak tu hian mo eng ti khleng nge kala nga nge idona nge ka ngak chok ve ngai don lo che idu lawani chuan be se na siam lo la a thei ngil thei lo chi ani pon dim hek chu o nang ma rin na alo nga to wangania tu na ero thei to pa chwa ve thonia o a thei ngil thei nan che akal san ve thei huna chi chuan ilam mo ve nge anga ma se chu ti huna chuan ngak thin tu chi khan akal san ve tak tak to ang che